Kohhran hi pawl nge a nih mihring? Sap ho chuanin The Church as an Institution tih leh The Church as People tih hi an buaipui khawp mai a, Zoramah pawh hian a buaipui awm ve ta viau niin a lang. Kohhran hi pawl nge a nih mihring? Chumi zawmpui chuan zawhna dang ka zawt ang cheng a. Kohhran hi Mizo Kristiante min tipumkhattu nge min thendarhtu? Kohhran hi Pathian ram tizautu nge Pathian ram hi Kohhranah kan khung bet? Kohhran hian Isua a hnaihtir che em? Isua nge Kohhran i hnaih zawk? Umm, chung zawhna hrang hrang i chhanna chu Kohhran i hriat danah a innghat thui khawp ang. Bible-a Kohhran tih thumal hi Greek tawnga ekklesia tih atanga lo kal a ni a. Ekklesia tih chu Hebrai tawnga kahal tih atanga lo kal a ni a. Kahal chu Pathian mite kal khawm emaw Pathian mite pungkhawm sawina a ni. Tichuan Kohhran chu Pathian mite kal khawm emaw Pathian mite inkhawm hi a ni ta mai a. An kal khawmna pawl a kha ni lovin a kal khawm a te, a mihring a te kha an ni Kohhran chu. Bible in hmun hrang hranga a sawi dan hi ti hian tawi tein e la khawm, khai khawm dawn ta ila. Kohhran chu Thlarau Thianghlimin ama chenna tura Isua Krista a a rem khawm, Krista taksa te an ni. Chu pawh chu ngaihtuah chiang ila, a an an kal khawmna pawl a kha ni lovin a kal khawm a te, a mihring a te, a rem khawm a te zel kha Kohhran chu a ni. Pawl buaipuitute chuan pawl thatna leh hmasawnna tur an ngaihtuah ber thin a. Mihring buaipuitute erawh chuan Kohhrana mimal tinte thatna tur an ngaihtuah thin. Kohhran hmangaih em em, Kohhran tana inpe zo tak, a chhunga member mal te te hmangaih em em si lo hi a awm theih a ni. Pawl buaipui bertute chuan Kohhran hausa nih te, building leh thil dang neih that te, pawl len leh member tam te an ngaihtuah a, an ngai pawimawh ber a, chu chu an buaipui thin. Mihring buaipuitute erawh chuan kan dam tlang em, kan thang tlang em, thlarauah kan nung em tih an ngaihtuah zawk thin. Zoram Kohhran te pawh hi kan hausa in a biak in tha pui pui te kan nei hlawm. A chhung a lawi te hi enge maw kan an le? Tam leh len te pawh hi a pawimawh e. Nimahsela, Isua kha chu tam leh tlemah hian a lo buai lo khawp mai a. Mi pahnih emaw, pathum emaw ka hminga an inkhawmnaah chuan an zingah ka tel zel thin, a ti mai ni. Pawl buaipuitute chuan bithliah neiin ramri an kham thin a. Chuvang chuan Kohhran chu mihring then darhtu, inhmelmakna thlentuah kan hmang fo thin. Chutiang chuan kan siam fo thin, a pawi em em a ni. Mihring buaipuitute tan erawh chuan Pathian mite zawng zawng hi Krista taksa a kan peng puite, kan zawmpuite an ni vangin inthen hranna hi a awm a thiang lo a ni. Kohhran hi pawl anga hmu tlat tute chuan Kohhran pawl kal tlangin Pathian an dawr thin a, Kohhran phen atangin an inhawt puk ve vak thin. Hei vang hi ni thei angem? Kohhran mi tak tak mal tlat nuna pachhe fe fe si hi kan tam viau in a lang tlat a ni. Mihring anga hmutute erawh chuan Kohhrana kan tel theihna hi Isua Krista thisen zara Pathian mite kan nihna atang chauh hian a ni tih an hre chiang a, mahni leh Pathian inkar an buaipui thin. Chu chu an ngai pawimawh thin a ni. Kohhran hi pawl ang chauha hmutute chuan an awmna Kohhran pawl kal tlangin rawng an bawl a, Kohhran kal tlang leh program kal tlang chauha rawngbâwl turah an ngai thin. Program-ah an innghat a, program khalh kal Kristian an ni thin a ni. Chutiang deuh chu Bible-ah pawh kan hmu a, Jericho kawnga suam hmang tawk, hliam tuar thi chhawnga mu reng hmutute kha ngaihtuah ila, puithiam leh Levia chi te kha. Khang puithiam leh Levia chi te khan Jerusalem-a an program chu tha deuhin an han ti mai thei e. Nimahsela, an hmuh reng kawng sira hliam tuar thi chhawnga mu reng an hmuh a kha an program pawn a mi? an pawl pawna mi a ni tlat a, an buaipui hman lo a ni. Khatiang kha Isua'n a duh lo a ni. Kohhran programme a kan telna ni lovin Isua Krista nena kan inzawmna hian min khalh kal zawk rawh se. Programme khalh kal Kristian ni lovin Thlarau Thianghlim khalh kal Kristian kan nih a pawimawh a ni. Kan thusawi tawi te kha ngun takin ngaihtuah ila kan khaikhawm thei theuhin ka ring. A tlangkawm nana ka sawi duh chu mahni awmna kohhran pawl theuha thahnem ngai tak rawngbâwl hi a tha e. Nimahsela eng pawl emaw ka nihna ai chuan Kristian ka nihna hi langsar zawk rawh se. Isua Krista thisen zara Pathian mi, Isua Krista thisena Kristian ka nihna hi Kohhran ropui zawk Krista taksa a min tel tirtu a ni si a, Pathianin malsawm che rawh se.